JDR Mizo channel clear to te in zawa in chibele vek ule masa in like le subscribe kamin lo pe sak vedonya David chu in thar lein a in thara cheng tur chuan akala wana chuan septic tank tur lain a buai khop mai ma serin lo dewin chu ta chuan thinga siam box lian pui chu lo omin a chunga om chu enge ni hriat adu ta thlat a han mu chuan a phuchiang kher mai Pawisa tam tham tak le mithi to chu lo ni in amit vai emoti in a han en thale a ma se atak tak lo ni in Pawisa clip khat chu la in a ina chuan kalin detector pen la in a han chian ta a atak ve kan lo ni atu ka chuan kal le in a Pawisa zong zong chu a ina chuan ala lu ta vek mai ani uluk taka chiarin million thum lai chu lo ni in mak ati hle warehouse a chuan da in a man du zat chu ala a ma se zana chuan thom mak tak chuan alo kai thowa mutur chuan akal le ta a light on off cha chu hwana chuan mithi nu ang tak chu a muta a rang taka chhuakin box kha awa check le a ruang chu angain alo om reng si phone chu phor chhuakin ruang chu achelo ti chian nan video in uluk tak chuan alata ani a in lama mutur chuan alet le ta ani atu ka chuan David chu chau hmel takin a motora chuan a chuanga thian pakhat charin a ti ti pui ta a ma se a thian puwa chuan alo en thla ang ti hlawin a fanu chu engkim hril a tha zawk ti a hreta a fanu nen chuan in hmu in ma se a fanu po chu a ring ngam chuang lo a fanu chuan a pa chu a mut a fu lo ti a hria a ina alo thlo tur thu chu a hril ta ani David chu a in lama ho in chhuata chuan ke nyak chu a muta a pheikhawk chu phelin an fia ta a ma se ama ke nyak ani lo ti chu a fia ta ani miswal an lut emoti in warehouse lama a Pawisa da kha an check le a ma se khoi loin alo om reng zana chuan mut an tum chia tia chuan wana chuan tu emohi a mule ta thlat drawer a chemte chu la in wan lama fia tumin a chhuak thlale a ma se angai ang bokin engma a mu chuang lo Pawisa alak chu atang khan thil chu adik zan to lo ni in a hria a chuta warehouse a chuan kalin a Pawisa zong zong chu bag chunga da in hwana chuan ada let le ta ani midangin an hmu lo nan ti in perekin akil thata vek maya atu ka David chu hna a kalin ma se aril ruwa chuan a Pawisa da chia kha omin a hna po thok theilo chuta rang dewa ho in a hwan lama bok chuan a let le ta a en fia le chu aril ruk ta ani chuta ruang lo om khatun hma in nei tupa ani ti chu a ring ta a ma se Pawisa tam tak nen hwana a in phum chu amak ti in box a hong le ta a ruanga wallet le cha bi chu la in ma se wallet a chuan engma a mu chuang lo zan lama chuan thom engemaw hi hrele in a ril ru a ha tak zet tu ani atu ka chuan Pawisa tam tak la in camera le alarm chu le a ril ruk ta a in zong zong chu hmuh thei turin camera a fit ta vek ani a thla pawh a muang tawh hle chuta a cha bichhar kha hre chhuakin hawn a ril ruk ta voi tam tak a try hnu in a hong thei ta hloh mai basement ah chuan lut thla in chuta chuan ruang tam tak hi a hmu ta a hlau kher mai police call chu a tum ta ma se a call chuan a Pawisa zong zong a chan vek dawn tih hria in call lo chu a duh ta zawk ani zana chuan alarm ri chuan David a chu a ti harh ta camera chu an check chuan wana ruang lo om pa nge kha kawngka hma a loading hi ava hmu ta David a chu a hlau kher mai baseball bat chu la in va zui chu a tum ta kawngka an chhuak chiah tia chuan pot ke na chu rak palin akal tha thei tawh lo ma se en fia tumin hwana box an hon chuan ngawi renga mi pakhat lo mu reng chu a hmu leh si
David chu a thin rim lutuk chuan chu pa chu aladam ni angain a an khum ta hrep mai atuk lo ni in David an har chuah chuan ruang bula alo mu reng ani ti a hre chuak ta a thil dang ngai to man to lo na athlai ti a hre chuak ta thut rang taka a in khal chuak lai chuan ruang lo let reng pa khan alo en reng mai David a hlau lutuk chu a thi dang hial ani David lo chuakin chu pa pawh chu huan lama chuan a thlan let leh ta a David a chuan umin chainsaw leiin chu pa chu hmun hnih a a zei ta mai an company ah chuan thisen kai hnuang hian lo lutin a thian te chuan an lo hlau kher mai an manager chuan hetianga alo kalavang hian lo hawin rang takin a chhuah tir bawk mahse David a chuan mak ati lem lo a chan chu millionaire ani to wang ani in lama kir le in property staff zinga pakhat a in a local chu a hmu a chu pa chuan thil mak danglam tak a hmu chuan phone phorh chuakin police call chu atum ta a mahse David a chuan engma ani lo ti in hwana chuan tubo chu charin alu a tak chuan a valum ta ani ruang dang chu basement ah chuan a lut le ta David a chuan zanin chu tui taka amut the in beisein amuta a mahse alarm box kha ron rile in camera ah chuan an en fiah ngala kongka hma ah chuan tu tih hriat lo hi alo ding reng chu an hmuta a baseball bat kengi in hnuai lam chu apan ta ngala tunge ti pawh dawn lovin an bawh bet ta ngala mahse a thian pa alo ni mahse a poisa ruk sak tum anga in eng ang pon in soifia sela a thi na chu at pum pel chuang lo David a chuan a him zawk nan huan atang chuan poisa te chu lai chuak le in a bula chuan a dah ta reng mai ani atuka chuan doorbell lo ri in tunge ani ti an en chuan a fanu bial pa alo ni a mahse tu pawh local to phot chu poisa wanga nga in miswal ruk ru anga pu in alo that zel ani a taksa chu basement ah bawk chuan hnuk lut le in a fanu pawh chu in lo thleng to in a pa chu a bial pa alo hmu le hmu lo a zawta a pa chuan basement ah chuan eng tin tin emaw hian alo luh tira a in rin lo lai tak chuan a hnung lam atang chuan vathlu tapin an har chhuah le chuan chain a lo in phuarin a pa chuan tha alo vowa mahse a fanu ngen na ah chuan a pa pawh chu a in beng dai thei hrama a fanu chu basement a kalsanin room lamah chuan a kawr hak thlakin poisa kha leia dah le in hal atuma mahse a thei ngang lo ama chu khurah chuan lut ta zawkin poisa nen chuan dam chhunga pom chu a duh ta zawk ani a top ta kan channel te min lo hlut saka wangin kan lawm e video thar i hmuh zel theih nan khawngei in subscribe kha min lo hmeh sak ve dawn nia